oh hei voin nia thang te branch uai me chuan pula nun hlima lo tho natlang an neya adam lo awangin dam do in lama om awangin voin nia a lo an tho saka aro pui hle mai hei natlang an tha a so ma in dar khat pola rilova tuna hei an zo te to a lo pum deuh tho in an tho saka ni dona hei lal nuna tan puinan thang te branch uai me in voin nia a lo an tho saka hei pu sang pu yate ho pu lom mate so gan VCP ho in voin chu aro pui tak tak ani hei an zo trep to a thei to an chua hei a lo hi hei helai kan ma chho te hi zim te hi ala oman ma ba kan ni a adang hi chu an tho zo vek to a ti hian tilam pang hi an tho to a chuan kong dung po hi ti hian an chhuah tho vek to a malai chon ma in khi ta tham thleng khian an chhuah tho to a chuan tuna chofak ma in so kan VCP pon lumatia alukol deuh mai hli ba hli mai hei helai zim te hi ala oma hian ron chhuah tho mai don ne kan lom tak meu ani lom thu soidan po kan thiam lowa maro chu pathian in engkim a hria pathian thil ti theina aron lang chho zela ama tan pui tu mangai tu an neya kan tong trai puina adon zong te pathian in a chang ni ti kan hria voin ni han kan lom tak meu pathian chunga pen lom thu soi sel lo kan ba ni voina ama tan puinan thang te branch uai me chuan a lo tho natlang an neya ani ka chuan in tho seng an ni nu pa tan chu chuan in thakhat reng tho na tur ala nia a se voin nia chaw ma lekin uai me in tho zo sak don ani hei ka om na lai vel hi tho tur om chun chu ni to hei an ron chhuah chu ni deuh tho to maya kan lom tak meu ani thang te branch uai me nena tin lung takin lom thu kan soi voin nia branch uai me thang te chuan lal nu na dam lo thei lo wangin tran puina na an thoka a lo tho sak natlang an siama hei tuna an tho zo to a chuan fa ka ti hian hon so fak zo hon mai ma bak ani a alom om hle mai mania ti thei lo voin nia uai me ten na ro pui tak min tho saka an chunga kan lom tak ani ei tur tui hnai bo kan hlui thei lowa maro chu lom takin min pom saka hei tian tham chunga nen don lama nen so an ei mek ani uai me te chunga lom thu kan soi mole voin nia lal nuna tan puinan branch uai me thang te in a lo thon natlang an siama hei kan sar enga te ho nen an thok ro pui khop mai so an fak meka a lo tho lam chu cho main an zowa dar khat vela khan an tho zo to a chuan cho fak zo a hon kha kan ma bak chuan ni to mai an chunga kan lom tak meu ani hei kan VCP pon a ei ve me kan ni branch uai me thang te an chunga tini chung ko hian lom thu soi sen lo kan ba a kan lom tak meu ani he ta apu te ho in an ei boka a fa pa te nen puar deuh khan ei ro cho me po em ma a om lo kha tui hnai hlui tur cheu po kan nei lowa ma seng kan nei ang tok kha puar deuh khan ei han tum phot mai te u
ole video kan hmu tawng khan voinia thang te branch te chuan an member pui lalun hlima nambo ina radung se om mek tan puinan a hlo thlo an zo sak ani thang te branch ueme member te an fel khop mai an member pui lalun hlima tan voinia thei patop an chua a an tiro pui tak zet ani thang te ueme vulzel ro se ole ka video te min lo like saka min lo share sak le dur khan subscriber du takte kan som le chewa ka channel la subscribe lo te pon khonga ya min lo subscribe thak dur khan kan ngen tak me chu ne like kha thei nge lo hra mang o khonga in